LV Entertainment thlir tu zong chi bai vekula Miss Marvel episode 1 tran tira chuan kamalai chung te lo langin an fanu kamalai final driving test nei tur chu du sakna tel hlana kamalai po azir tir tu nen test chu an neya ma se motor khal chu athiam hau lo nunglama zir tir tu pa kar chu ala su chet sakzui kamalai chu fail cheng kher mai anu le pa chu na tha thiam lo lu tuka ti chuan school lama vathain kalkung anuin suang to narama cheng reng lo tur chuan azil molmol boka school thlen chuan a thian te pahni Bruno le na ke te nen Avengers kon lo om tur chung chang chu soi hawin kamalai po a superhero du bar mai Captain Marvel costume so tur chuan ain buat sei boka anzir tir tu chuan kamalai chu office aron kawin suang to narama chen chu ban sana azirna che ril ru pe to turin ati boka chuti mek lai po chuan Avengers ko na kal thei dan tur hlir chu alo ngai to reng thau mai Bruno chuan anu ne na tanga phalna lamai turatin thuro na pe ve takna mase ka malai chuan saudai sen nu le pa te ne na tanga anthil du zong ti tura phalna lak har sajja chu a hai hau lo ina ho chuan anu le awa miran Pakistan atanga api thil ron thon chu anlo seng hoi meka bom chung pakhata hian banbun ngun dangdai tak mai chu a hmu fuwa ma se nu chuan ron chu sakin amir hne na inchung storeroom lama da turin a pea ti chuan kamalai chu au te nei na tura in buat saina tan saudai sen bazar lama chuan a hruai phei ta deya zan lamon ron hole chuan Brunon apa chu a khol siam chu thar zuzu lo mu tira chu khol chuan an in chunga kholam kai hnoi chu a control thei vekani kamalai chen Bruno ho don chuan kamalai nuin ei tur te chu a hon tir ta treu boka a ho fel nu chuan kamalain a huai san na zong sor khomin Avengers ko na kalchu adil tahloma maserin angein anu le pa chuan an lo phal sak hau lo kamalai chu titawin arum lama chhauta daya awa mir chuan run thlemin anu le pa chu adil sak tur thuina hnema atuka chuan Bruno ne na Captain Marvel thua man siam chu in bil chin velin ain thlek uluk hle a mase hnung lam lan dan chu du lawin a hanin khu thavela chuti lai chuan room kong khar lama thom chu hria rang takain hak thua ngal vatin anu chu ron lut ngal boka silver string purple trail chu aron kenga apa po halkanga ronin thiamin aron zuang lut boka Avenger ko na chuan halk no pang anga in lan turin an tia apa chona telpui don boka so to vela ron holen tum ngalane mase kamalai chuan chu no pang chet thlak tin ati tawle a anu le pa chuan lom lo takin Avenger ko na kal lo tur chuan anti zui ta ngala kamalai chuan Bruno chu anu le pa ten Avenger ko na kalan phal sak lo thu vel chu shilin anwal emema Bruno chuan atan liau lewa siam sak a costume ne nain me tak tur chu apea hanin be chin velin kamalai po hlim ve hle a anu le pa te chu lalung oi lo reng thawa ma se ti dan tur thar ngai toin Bruno chu anin chuasan mi alo anga lan dan tur chu hrila tlailam dar nga le min samli pakwa vela zanrian ki langa chuan lameng mo siamin arum lama chawanga dar nga le min samnga panga vela chuan atuk veratanga zong chuakin cycle mangin basten laman pananga ti chuan anu le pa te chatla lai chu Bruno khol siam thar zuzu mangin an thi thlai reng bokanga zandar ko le min somni pahnia in thleng lein anu le pa te chuan a chuak ten hre hau don lo ne Bruno chu nain thuamna Pakistani nam kai noi thil tel turin atia ti chuan a pi na ngu na ron thon chu la chuakin a costume tel tur chuan a keng tel veta atu ka chuan atum angin thila kaltlat lo zanri aina chuan duai re hunan manga baspon nang man lo trap hialani ahmunan vathen chuan zawi kamalai ti du da thin chu Captain Marvel anga loin thuam vein an va hmuwa kamalai po a costume chu have ngalin Bruno kut kor siam sak chu a thengil ta dai mai aban bun chu a han bun china chu vela om dan chu ron dang lamin dimension dang daya mitam tak mit eng te chu awa hmuwa om dan chu hril hai em awangin Bruno chu alo hmu velo azota mase Bruno chu neng ma hriat lo thua changin stage lama chu nanem phea camera flashlight le mi pui auri dum awang chuan penika tek nein vele khata ngun bun power chu ron chuakin chen lian pui chu awa khong fuwa chu thil chu ron wai phein zoe chu ron suwa
mà sẽ kamalai chuan a power chu ti chuak lein zoe chu vachana Bruno kamalai chu rang taka ron Kaihthawin in lampan chuan an in khal hota kamalai chuan Bruno chu engma soi chuak lo turin cha a ruma lu chuan anu chu room chunga lo thukar mai kamalai chu a hau ta shepa ma se dan dang lam taka wang chuan anu hauna chu a beng khon ta hau lo atop lama chuan kamalai na power man lai viral video mi lo the dar chu police officer pakhathian lo mufuin kamalai man tur chuan an buat sai zui ta ngala ne episode 2 a hi chuan kamalai po apor nei wangin an ring tok ve to hle a inti thei mel zet hian corridor ate kal phei vela chutia kal phei lai chuan mi pa pakhat supal ta hlau mai chupa chuan mi ta la em a ma se Bruno aron lang vatin Avenger ko na thel thleng chung chang chu aron zota school mi te chuan zoe chan tu chu kamalai ni ti an la hre chung lo ni zoe po chuan ama chan tu chu tunge ni ti thian te nan zo chuan night light tin a minga wa sak ta top maya anu na chan him sakani wang chuan party thua tuma kamalai chuan an pia deuh lok atang chuan a thete bula kal ho lo tur thu lo soya ma se zoe chuan kamarana kamalai star ruk em kha asom ve ta ka chuan kamalai pon kal chu tum ve le nu noa a thenu na ke chuan kamalai om dan chu ron hre thiam ngalin alo ni so vel boka kamalai chuan Bruno chu apor nei te han mu tira ma se control thiam tat lo chu wang chuan training te nei chawin Bruno nen chuan apor man dan an zir dun ta thina kamalai le na ke chu an biak ina kalin an kaushan me chia le mi ba te din punin thlau lutuk chu an ve ve hle a ti chuan kamalai thu ron lain na ke chu an kaushan board election a chuan telve tum ta ni kamalai chuan anu hnena zoe party kal chu adi le ta Bruno le na ke po an kal ve don ba ka zadar kwan ho tur thu a hril boka anu chuan lo phal sakin ma se tuk ver tang ni lo kong kapui tanga chuak to turin atia party na chuan kamaran tenen in muin in milshiat na ten nea ma se police an ron kal thu ta wang chuan an tlan chiat me ngai ta kamaran na kara chuan a then te nen chuan an chuang hawa chutia kamaran na nena anin po chauta ka chuan kamalai po chu lom ru ve hle a atuka Bruno chu an principal in an office aron kawa California tanga thu thara hriat thu le Caltech application a deal na chu pom saka ni thu hrila ma se chuan lam siamin California kalri lo chu atum ta a kamalai chu va muin a power training ne le hun tur te sai pe watuma ma se kamaran nen len chuan lo tum wang chuan it hun pe tel pi turin kamalai chuan a som nuwa a kalsan ta ngala kamaran nen chuan hun limum tak mang dunin an vai film ngai na jong tan ril duna chuten ngai taka hun an man cholai chuan kamalai chuan au amir le anu pui hwal jai sa chu a mu hlau mai au mu lo nan tin ma chu khu wata ma se u chuan ron mu thau mai au chuan kamaran a chu khoi lam mi nge ni te zota ma se kamalai chuan an ka zan nei thuin a lo chang ngal kamaran apon thiam tak main amir chu alo bum ve thei zel mai zan rian ki lai chuan kumsang ha jawa somli pasaria India le Pakistan in trend dan chung chang chu tum lo deu nan soi lang taroi mai kamalai nu chu lung che taka thau chukin apa chu na soi chun zom ta a chu mi hun lai chuan kamalai pi sanai le pa chu anin hlau trap thu le apa la ke thalo ni wangin sanai chu zona har sat le thu soya jaise chuan sanai pi chung chang chu aron zo zui ngal sanai nu ai sai chu athian rin thu le achin chang an hriat zui lo thu te chu a hrila chu vela kamalai om dan chu ron dang lamin thil eng taka me che pakhat ding hian aron kawa ni kho hrelo tlunga lin aron har chwale meu chuan achung te chuan an lo hual thapa anu chuan cho e that lo lu tuka wang ani thu soin alo hau ngal borbor mai chumi zan chuan Pakistan om api chu biain angun ron thon chung chang chu zota api chuan anu e sai ta ni thu le thil lu taka ni thu lo hrila atuka kamalai chuan anu chu e sai chung changa zota chu vele anu chuan e sai chu an chung ko chunga zana thlen tu berani thu le amang ni lo turin kamalai chu a fui zui ta boka idlom na hmuna chuan na kei po election ata na lo campaign meka Bruno le kamalai te chuan ron pui vein kamalai chu me cherwal om khom na lama chuan akala
ai say chung chang a zo chuan tu mai na thazong in a chanchin an soi lawa chuti mek lai chuan in chhong atanga mi pano pang tlate pron au chuak chu an theta a kamalai chu vein thlak vatin pui chu han tum ta a chan thei trep te chuan mei che pakhat khan ron kau lein apor chu ti re phata no pang chu ta thlain hliam na takero atok lo hlo kamalai chu kalbo ngalin anu re vaklo drone hian ron zuya tlan che zui ngalin ama man tum police te khan ron ve zel mai ma se va nai thlak takin kamera chuan ron puin a kar chunga kamalai chu alu tira kar chunga chuan thil eng taka a mai che mu thin ngei kha lo om vein kamera na chuan anu ni thu alo thil zui ta boka ti chuan episode 2 chu atop ta ne episode 3 a chuan British in India of be hun lai sangha zakwa somli pani chhovela thil thleng lo langin kamalai ngun bun kha puk chim nuan lo zong meka ngun chu kamara nanu nasmain hai chuak hlawin ai sai kamalai pi nu po aron lang veta ponama British pen ron lu trep to wang chuan ngun pani zong muturan ni line pakhat chian muwa ti chuan ai sai le nachmai ti lo chu an tlan bo ngal anu re vaklawa ai sai chuan ngun chu abun ve a ataksa zong chu fan chuak ngal vekin om dan chu nasmai zota ma seng ma lo shave si lo British petanga tlan bon ngai wang chuan anin thenta ne tun hun lo lang ve lein nasmai nan su nu te chu kamalai lo shil ve meka khovel le lamin ni thu te le an du wang reng po ni lova no chuan ni thu te an khovel lama hokir len tum thu te chu nasmai chuan a shil tavek mai anu re vaklawa kamalai chuan anrin lo deu nan kum za ta zota kum tam tak ni hlom ma se a star te kamara nairo kum som pasari chaw lo ni hlau mai kamalai chu hlim rupian le ngala pindan chunga police te timaila Department of Damage Control ho la katanga an chan chua wangin kamalai chuan nasmai chu lom thu shila kamalai ngun bun ma kha chuan ai san chung le khata nei te an lo hriat mi lo thu nasmai chuan soi vein ngun bun vele magical light thil eng mak tak mai chu an lo shave thai ti na ne khovel lammi an ni wangin an thil ti theina chu an mang vek thailawa ma se ngun mang hi chuan kamalai na mang thei bik lat nasmai ngun na bai se te kamalai na lo hre thiam ve ngal maya adu chan po an khovel kir le na na ne kamalai na ngai to chuan abau tul tula khovel lam khovel dang om na hriat lo wang te po niang chu ti chuan nasmai nan khovel mi te chu clandestine an ni thu le jin mi tia hriat an ni thu te chu a hrila jin ti hi urduin ramhuai mo tharau ti na ne kamalai chuan in lampan masalawin a thian pa Bruno hne na nachmai te thil hril zong chu a hril ve ngal ta veka nachmai te khovel le lama kal thei dan chung changvel te po lo zir chiang turin Bruno chu hril ngal chuti lai chuan Department of Damage Control DODC officer te chuan kamalai te school kalpui zawi chu lomanin ama lo chan tu night light ta ti mai chanchin chun zota a soi lo chuan ama na tordo na wangin night light te mu dan chu a hril ta thu zot fia tu te chuan biak in le wantlang in zong te chu dap chua vekan tum ngal agent di vari le ho te chu muslim biak in a lutin chhuina chu tran an tum ta a chulai mun zon an tum lai tak chuan na ke ron kal hlawin warrant phalna tel lawa memal in le muna engthil po zon phalani lo thu ron saya in lama kamalain night light te chanchin social media alo zon boy lai tak chuan na ke chu thinrim tak hian a ron luta kamalai na ni na dik tak athuruk hrila tum mek lai chuan na ken computer a superhero lem chu muin night life wanga an biak in a DODC ho ron kal thu le a thinrim chan vel te chu a soi chuak ngal vek mai DODC te nan zong te kamalai na hriat nu chuan makati ta ema na ken soi turanga ema wang chuan athuruk po hril man lo an biak in a board member thar ni thu te po na ke chu na hrila in hnuai lama au te nei lom na chu an tan ngal ta der mai Bruno chu aron kalve man lo wangin kamalai thil pek tur boma ronda boma hon chuan Michael Paul thatak me lo omane atuka kamalain malang maidan tur hriat lo thu Bruno chu hrila
Brunon kolte ka zom thu le California kalangai thu a hril ve boka kamalai nuts mai te tranpui du wang chuan Bruno pon himlo hre si lo amang angru ve hle a ma se him ti hriat ma chu California kalatum lo ne nuts mai na fapa kamaran phone atang kamalai ne nanin bereng ti muin nuts mai chu alo man mo to si lelama kamalai pon tranpui du viau ma se au te nei wangin hunrem chang ala nei si lo kamaranan lo hre thiamen hun lo pe mai chu anu nuts mai thin rim ta in nei hun lo thlen meu chuan zaya lamin limle lom takin hunan mang hawa kamalai le Bruno te pon hun limom takan man don lai takin kamarana ron kal anu nuts mai thin rim thu le aron kal thu te chu hrilin boina lian takaron siaman ringa ti chuan boina thlen tak tak main mipui zong chan himnan kamalain fire alarm ti ri tapmia mai le Brunon mipui te chuatir ngal vekin nuts mai poron thlengta kamaranan anu chu lodan atum ve tanga chu te lai chuan kamalai po chaukalam tang tlan che to tum ve me ka ne ma se clandestine haunan ran pha ka wang chuan anin ma chon mai ngai ta theitop chuan kamalai chuan a thilti theina te chu amang ve a clandestine haute chu a bei ve char mai an tam hne ma wang chuan kamalai thian pa Bruno an ran pui ve ma se ain hliam nga la thi mai thei din huna din lai tak chuan kamalai na kutum ti sei vakin clandestine pa chu a nek thuaya kamaran na pon na thian kamalai te chu aron pui ve zel mai theitop chua ve ma se ani po ala chak tok si lawa anu re vak lawa kamalai chu nuts mai te naron hual tatlat mai le nuts main kamalai ngun bun la katuma abana von sakchia chuan an maloka thil eng tak me ron langta an lampanin rel ron tlana an ding khong at reng mai DODC lamte po ron thleng ve ngalin clandestine te chu an ron man thei ta veka kamalai le Bruno tero an tlan bau man thei hra mane an chuaka kamalain athil ti theina mangin kong khara kalai tak chu a thian nu na ke na ron mu man ta anin phok chiang kher mai na ken shevek du ma se an hunin azir to bok si lo DODC hoten kamalain zona wang chuan Brunon kamalai chu tlan chewat turen ti ngala kamalai na ke ne na engkim nakina ka shilfia vekang che ati pa chuan a thian te chu kalsana in lama thlen chuan a chung te chu an lo nom lo kher mai fire alarm ti ritu ni le ni lo an zot ngal a chan chu anu thian te nan lo mu wanga ne engma sai chung lo chuan kamalai chuan a pin dan lama pan ngala ngai to na tam tak nen khuma mutlai chuan Pakistan atang api na ron phone lau mai api chuan i lo mu vem ti na zot ngal chara kamalai engchunge kalong mu venga ti na zot kamalai pi chuan thil eng taka rel ron tlan kha lo mu ve chunin Pakistan lama inu nen khan ron kal wat ro tin thu peta kamalai le anu te chu api ko na changin Pakistan laman panta Karachi airport an tum nu chuan mi puyan lo tam khera mai an beng cheng em boka achung te chu lo lomin api sanai po aron lang ve nga la atunu kamalai mu chuan ahlim kher mai kwa chatin angun bun lai te po chu pek mai tuma ti chon kum tam takin muto lo kamalai nu le api sanai te chu anin mu ve ta saituran nga dun mel khop mai anu re vak lo in lampanin an kal liama in an thlen meu chuan an lung te po ti leng ve ngei turane an in rong hnoi ngai to tak mai chu an en ta vong mai in chunga pisanai chuan alem ziate alautar fer fura India le Pakistan in thren hun lai vela a theng hil thei hau lo turte lemina ziak thina ne anu ai sai lema zia po kamalai chu ko hmuwa api nu ai sai mel thatak me hmu nu chuan kamalai chuan ngu na ron thon chan le nachmai soi anga jin mi ni le ni lo te po chu azot nga la api sanain ni don lom ni kapa min ril dan tholom tin o sam takin alo chang maya kamalai chuan makati hle mai ma se api chuan in thla chon thil mai ni a apoi mo te chiam lo tin ram buai la ya ngunin anun na chan him dan te rail station a apa ne nanin hlau dan te le RC eng tak taka zui tanga anin charle dan vel te chu a hril veka ti chuan rail an mulok chan te chu api chuan kan la hra mai tura nga yang tin kamalai pon muzai rail ta a amumanga clandestine ho ne na anin ti boy lai vel te kha mulein atuk zinga achung te chuan an ron kai thawa phur takin an len na tur le chachun ei na tur hmun chu an pan ngal
chuta chuan jeans le Avenger ko na a t-shirt ha kan lo phal lawa an chachun ei chu la thak zui chachun an ei zo nu chuan a unau ten an len kwal puya ma se kamalai chuan nuama ti ve vak lem lo thian dang mel hret tir an tum lai chuan rail station lama kalchu thlang ta zo ka Karachi rail station avat hen chuan mi pon lo tam kher mai ma se rail kong hlui to tak pakhat man to lo chuan kamalai mi chu lata ma aru ka vakal chu tumin Bruno mai kor pek chu avu ngal boka en menalem bangain ziak moi taka en vong lai chuan anung lama tang chem te hian an ron vom ta popa kamalai chu fu teu kher mai a han hoi kwal vela tlangwal mai tuam pakhat hi mungal kamalai chu nach mai thui hruai matin min ron zui charchar ni mo tia a zo na chu tlangwal chu nangun buna tanga aron chi chu thu soin anin beingal drevak lawanin beinu chuan tlangwal mai tuam chuan kamalai chu clandestine ni lo ti hra theita a ai sai ne na tang angun nei theida na zot kamalai ngun chungchang a hre theida na zot vele ngal station veng tu ten ron nai wangin an chuaka kamalai chu mi puita na hlo om ni lo ti hriat thiam hnuwa tlangwal mai tuam chuan kari ma ni thu asoya ti chuan an biruk nei na chuan alu pui ngal chulai mun chu daret da garanti mai aru ka mi pui ven him na thok thin pol te om na nia anu revak lawa an hau tu pa ber wali ta chu aron kal veta shilfia turanga thu te soin anni daret da garte hian mi mu thailo hlo om laka tang mi pui te ven him nan thoka kamalain chung hau te chu jin hau ten ni mai lo mo ti na zot ve ngal thora poron tum thatop ta se jin angai ni ve thawang wali ta chu na tia he khovelina pa ngai lo ti hau te hi jin tian kau vek thu soi ngal bok clandestine hau in kamalai ngun an man sak ve chuan he khovel le an khovel le lama om indai dan na chu ti chiat vekin omanga khovel pane in zom ve chuan thil thalo taka thleng mai don ani chu wang chuan kamalai ngun ven him tlat chu an ti turania chu ba ka kamalain clandestine hau te chan chin le ngun thil ti theina tam tak wali ta hne na tang hriat bel pha ta treu mai chu ti lai chuan clandestine hau te chu thlungin supermax stan in an ti lama chuan an try meka veng tu te po thahnem viau ma se nachmai te chuan tlan chua tumin an beingal char chara ato pan chuak thei hra mane ma se fa pa kamara nairo in zui ti rem tilawin anu nachmai chuan i dui thlang to a inun pui ngai to ne tin hliam na viau ma se ngunom na lampan chuan an kalsan ta Pakistan lama kamalai nun inati failai chuan apisanai nen in chunga nitla tur thlir pain anti ti duna pisanai chanchin na zo chuan thil tam taka zirbel thu kamalai chuan a hrila pisanai pon ani na a boy ve thin thu soin India mi ni ma se Pakistan khole tuini na nei boxia chumi kara hring nun man har sajia te chu a hril ve boka atu ka kamalai chu red de garte biruk na hmuna chuan kal le in wali ta nangun thil ti theina te chu adu du anga ati chan thei thu lo hrila anua jacket moi tak mai pen he in beina hian mal lo thu hril ngal boka thok le khata nachmai clandestine hau te chu anron thum thachat mai le kamalai chu man ngal tum ma se wali ta na lo bei hloma kamalai le kari mate chu tlan chuakin pona otalo om chuan an tlan ngal ma se clandestine hau ten ron mu manin anron ve zel mai truck driver te pot he chuak lopin kamalai te chun uma an tlan chen na motor ain truck atlan chak boxi kamalai te chun ron phangal vat mai le an ma loka bike nung thailo chung ko pakhat an hmu chuan kamalai dang man ramin clandestine chuan na truck chu athal topa train rock tam tak chu kongpuya bundar tarui mai nachmai te pon otoin an ron lo ve zela an ma kar lo ding le thapta an ding thei to si lo an chuan na motor chu tibung mokin kamalai le kari mate chu ke pakhat chawin an tlan perpera ato pa na lawin an ding thei ram wali tan hun him lampan pui turin kari ma chu tia nachmai te chu mun danga ko peng ve thungane clandestine lukolapon kamalai te chu na sa kher mai phathai ta kang mo wali ta le nachmai te chu nin ma chonta anom na lama kamalai te thian dun pon ran tlan lut vetlat mai anua clandestine lukola avom thluk lai chuan wali ta hnung lam tang nachmain aron vit ta sia kamalai te ma taka pai thlanghal kariman thil al thevum nu chuan an tlan se thei man rama kamalain wali ta chu chan du ma se kariman om to lautin atlan chiat pui le ngal annu atlan le na tur laman hretlat lo
an maloka clandestine hawn lo umrenga posian langal anin bele charchar mai nachmai thren te chu olsam takinan hne thei maya ma se pin nachmai ro antan har sa ve tral mai le kamalain beidong hau lawa alo sual ve zel mai chu nachmai thinrim to lu tukringot achem chon vi hlum mai tuma kamalai chu nangunen lo dang man nunglama kamalai chu thlok ta dora athau chia chu rel ko nga lo om ta dai mai chulai mun chu a hriat nuang ti hle ma se adang vek boxi mi pui tam takte chu rela lengle lengloin anloin no ta sup supa chung le khatin mang tha ta mai te po chu muin rel chunga chon kamalai chu lon ve ta mi pui om dan ve la tang chuan sangha zagwa somli pasaria India le Pakistan in then hun lai takani te amu thiam ta nga la ne atira chuan India in zalen na sual chu hun lai vela Muslim le Hindu te in kara boina thil thleng chanchin vela lo langa Pakistan le India tin ramte chon then phok mai mi pui te po anin son kwal na sa hle a rampu ma boina inwai mai heng thil zong zong thlen ma hret kum sangha zagwa somli pahni lo lang lein kamalai pinu aisai chu British sipaina lo char chara adin huna siam rem vele hoile tin aisai chu na chemtein British sipai oma tak avam bur chata thingtlang pakhata aisai chu tlan lutin tangwal senior Hasan chuan mi puite ma zam hau lawa British te beile ta hun thu alo shil meka anu rei waklawa British kai shwai police te chu ron kalin mi pui pung khom te chu an kal dar tira aisai po kalkwal nuwa a chaw ve ngang aniang ros par huana tui takin amu mia mai tianga ron kai thonin a har che chu mi pui ma thu lo soi Hasan kha lo ne reng mai Hasan chu na ros par del chelo turin aron shela mamo nei le nei lo te zot nga lin aisai chu neng ma mamo lo thuin chang ma se imamo huna ele in tur ka kol renga kholai mutop lo hian idu chuan in chungai ron riak thei bokang tin Hasan chu na kalsan nga la aisai chuan eng mama mo lo thu soi ma se khwa lo thima ain sum thengang lo ril tram lu tuk to chu ei tur vadil mia mai Hasan chuan ata hi lo pe ya ti chuan a ming chu zot a soi du mai lo wang chuan he khomi le sai ni lawa British point hek lo enge heta hi nei ron ti tin Hasan chuan a zot le aisai chuan ni ros mang par thei moi ka ti emema ati nuwa Hasanan ithil zon khan azong ve reng chenia ti hla thu aron cham kwal vel nga la aisai chuan hla thu cham vel chu zongang loin a ming chu hril vat ngal hunte local ve zela aisai le Hasan te po in nein fanu te pon nei ve nge nge a an fanu sanai lo pian chuan aisai te nu pa pon hlim kher mai sanai po lo thang lian ve zelin ramin zalen te po sual chuak to ma se Muslim an ni angin anom na chua san tir mai an ni don ti hria aruk tak chuan Hasan chu amang ang ve hle ni a thenom pain bong nu te ron pek nuwa aisai chuan pona mi mutlat mai apasal hriat lo chuan a chuak nga la nachmai lo ni rengin heta hian ni lo biru rengani mo tin aisai chu kwa ngun mangan khovela ho mai chu nachmai chuan a du ta ma se aisai na du vetlat lo nachmai chuan a chan zot nga len aisai zam deu ro chuan hun him lamangu na thuruk thule lak chuan an hun tama momo thuin a chang ta zaya nachmai hre thiam ve deuin ani nak tuk tlai lama lo la la kan zawain kan horwal don ania tina kalsan nga la aisai chu na chung te hruai boda na ngei to ngai ta India le Pakistan ramin then chung chang chu be chanin man mo ta ka khwan chua san ve ngai thu Hasan chu hrila Hasan chu an hreviang ma se aisai khoya po omila in le lo kan din dun don na lom ithil zon khan zong chenia tin Hasan po afanu sanai tan chuan ain le lo kalsan rem ti ve ta aisai na ngun chu an fanu sanai bun tirin khoya po kalla hengun hian aveng him tlatang che tina hrila ti chuan ram ri lampan turin rail station om na lam chun panta aisai man mo bik lu tuk chu Hasanan hre thiam chi alowin achan dik tak zota aisai na ngun chu ko muin thilmak tak tak ati thei thu te chu a hril fiangal anu re waklo rail station an thlenga amaka makin mi pui chun tam lu tuk a thenan lowin mangtha chuti lai tak chuan an hnung lama nachmai mutlat mai le an him don lo ni ti hremalin afanu sanai chu Hasana pomtir wata engpo thleng se rel chunga lut watang cheu tina kalsan ngal Hasana chon hre thiam wak lowin aisai chu kau wak waka mipin tam em awang chuan anin po thei talo
nats mai po chuan lo mu thiamin anin pan hnaya imi le sa I chungte keini himin phatsan don mo tin ngun kol box si lawa ai sai chu puma vitta ngun chu keiman kan zong nge tin hasana po chuan an thunna tur lo zong ve me ka ma se fanu sanai lo kai to reng reng lo mangang takin a zong hmal char chara mi puikara sanai chu lo omin anu kawa alo tap ta chiam mai ai sai na fanu tap ri hriat chuan thele theiloin an chung ko thala ka ena ithil zonin a zong cheni ti thu chu chamin angun thil ti theina chu kau chuaka aron engta ai sai mit te poron eng ve nga la ti chon kamalai po mi puikara ron chukin aron kal ve zel atopa ai sai hliam na tak lo tur chu a hmuwa ai sai chon a fanu sanai mo lo tin ani lo thu kamalai chon thil ve ma se apoi mo ber sanai zong hmuwa ngun chu hum him tlat turin kamalai chu hril ngal an chung ko thalak chu kamalai kuta hlanin achat thangal zuya mi puikara sanai lo tap chu kamalai na wa mu chon ko in apom kang vata anu rei vak lo mi puikara hasanan afanu sanai lo ko vak vak chu mulai ngalin kamalai chon ati tur hre thiam ngal angun thil ti theina mangin sanai chu apa omna thlenga kai shuaya sanai le apa hasana chu rela lutin kamalai pon na thatu te ta na lo tangkai zia chu hriain angun te chu ron eng le tawaka ti chon kamalai chu tun huna ron kir le ngal amanin beina hmuna chuan an lo thal pheng phunga an hmaloka clandestine te khovel le lam indai dan na chu aronin hongta chuti lai chon in lama kamalai ho har em awang chuan anu lo thin rim na sato mai au nau te chuan phone manga om na chui chua thei dan an lo soya chuti mek lai chuan clandestine ten an khovel kongka lu chu an lo tum khovel panin dai dan na thachak takawang chuan an tham ral tavek mai le thil thalo takani ti muthiam halin kamalan mi puite chu kalson tir vek turin kari ma chu hrila kharle tumlai tak chuan natsmain lu lo tum ve tang tang mai ai sai po chungte laka tangai lak bo sakang khan ifa kamara na tan hian kalbo velo shamro kamalai chuan ron tia ma se om je om chuang lo hein dai dan na ti top tur hian natsmain apal tlang ve ngai tin hriain afa kamara na hminga cham zo nu chuan ramdang de om kamaran taksa thilti theina mak tak me lut ngal ti chuan natsmai chu tham ral veta kamalai nu le apis sanai te pon an ron zong chuak hlol mai himdam taka fanu hmu chuan lomina kwa an pia ding kari ma chu tungai ni zot ngalin kamalai thuruk chu anu na lo hre veta apis sanai pon kan chung kwa hi chu thatu te tanga makti hlo thin kan ni renga sin tin in chuang takin lo soya ti chon kamalain ai sai thalak pek chu apis sanai pe ngalin thalaka nei thedan lamangai to man to lo heng thil mak tak tak te hi mi pahni ten mangai na tanga hrin chu vekani tin sanai chon a soya kamalai chon a thian pa kari ma chu mang tha ve phota duwa angun thil ti theina anu na hmu chuan makti mel takin en vong vong mai kari man mai tuam na chu pein anin mang tha ta kamalai thri chu anun lo chhar sakin in lama anu le pi te chuan an thalak hlui te chu lim takin an ena khir taka lo en kol thina wang chuan anu in kamalai hne na chuan ngai damadila chutiang bokin a pis sanai pon kamalai nu hne na chuan ngai damadil ve a ti chuan bruno lo lang vein pona hnok pe turin a chuaka an thian pa kamara na chu aron lang ta thut mai in chung lamain hruai lutin thataka in mel hriat na te an nei le a anom dan turan lo soidun lai tak chuan pon lama drone chu kamara na chuan hmuta drone chuan aron scan ngala zuiru ka ni ti kamara na chuan in hriain drone chu thil ti theina mangina kap thla a puak durin bruno dor zong zong chu a cheta vek mai atuk zinga damage control te lam chuan kamara nan ron zong ngala khopui tanga tuma chuak lo turin thu pek tir hnuwa kamara na le bruno te chu an ron lang ve le a an hnung lam tang damage control ho te chuan an ron phak le tamai vanai thak takin an bi bo thele man rama chuti lai chuan kamalain achung te chu night light ti ni ti hrila tumta har sat mel taka hril ram nu chuan anu na hria ta tang an lo in hril chong vek to chu lo nin afanoin thil ti theina nei ta ka chuan apa yusafa chu amang ang ve dewa ma se kamalain midang tan pui thei din hmuna kan din chuan kan hoisan turan lo ti thin kha tin achung te chuan an fanu chu an ring ve tan ta em mai a thian nu na ken ron phone in seitur nga dun viau ma se an thian pa bruno dor kan chung chang le ama mutura om mai lo thu te chu na ke na ron hrila
kamalai biak tum ngal atlang thei box si lo mangang taka chua tum lai chuan anun thom nu moi tak mai apor ne nen mil tak mai chu aron pe a athom nu thar chu hai na chuak ngal Bruno te pon biruk na turan hriat lo wang chuan kamalai te biak in an lut topa damage control ten helai mun an ron zon masak ber na ke chon rin awangin school lama biruk chu than ti ta a achan chu inrin ni boka skula tuman omdon lo tir hriat wangane na ke rin lok ang ngei in damage control te chu an ron luta an ID zongzon ron dil ngal an voi khanna ni lo boka ID chon lo ko mungal thei mai pon lama himdam taka kamalai te nen anin hule thei chu an lom ma se kamara nai ro atha lo an chevel te chu thodar nuaya biruk ngai reng box si khothim nu a chi school an thleng theya school chuan lu lai chuan kamalain pakistana a thian pa karima phone ngal tranpuyan ngai thu hrilin kamara na chon longchol muna pan le ngai tatlat mai school chuan lu nu chuan na ke ron kal ve a anu a zowi po ron lang ve hlolin damage control ten an dop thu ron soya anu re vaklo damage control ten school chu an ron hwal vek ngal kamalai u amir po aron lang ve hlol mai damage control te lakatanga in thiar filim danan ngai tuatlanga agent di verin lom takin an man thei tur thu an pu shil chuan school compound ni wangin in hnuk dok mai turin lo shil ta zoka ma se thu zom ta chong lo chuan school chun lu chilta kamalai te pon thei topin an lo in dang ve thei zel mai kamalai le kamara na te biruk na in ki san lo tumlai tak chuan Bruno an ron phokin police ten ron lu to si laudangin kamalai te chu atlan chet tir thei ta an tlan chet line ti na kamalai chon zep tum viau ma se kamaranan anu boral thu shatlat mai police lamin an ron lu chilta kamarana thinrim chuan police pa chu tha me tuma ma se kamalai na laudang man agent di varin in pe mei turin an ron tia kamarana chon in pek me har sata wangin an kap ta sia mai le kamalai ron dang saklin damage control ten silai lian zokin kamalai lo dan na chu an kap dar ta chak mai kamalai te po chu an thlok son dora an nu re vaklawa kamalai chu in tilian vakin silai lian phur motor te chu ati chengal veka chuti lai chuan kamaranan agent di vari chu karat nol tir tuma ma se thelpal hlawin mi puilama del mai don ta kamarana chuan thilti solen thrangal ma se apor lamang thiam chi abok si lo vanai thak takin kamalai chon aron man phan rama agent di verin ka tum le lai tak chuan kamaranan apor ti chuak ta vak mai le ti top dan la she to si lo kamalai ron dan lo tum vele tanga a thiate ti nat ma chia chuan kamalai na bul nai va thleng thein kamalai chon na thilti theinain anom na lai te chu akhu ta hlupa tingai na shavak to lo ma se kamarana himna chu anu nachmain angai poimo zia kamalai chon na hrila kamarana chon na thilti theina nei tharte chu apoimo zia hre thiam theita longchol na mun lampan vat turin kamalai chon na tia akal liam hnu chuan kamalai pon na power sud le ngalin mi puite chon an ron pan hnaya police lam damage control te lakatang kamalai chu an hum ve tatlat mai an nu re vaklawa aporin atlan singhal tawang wanga ti chuan agent di verin an pu thu oi lo wangin hawatok ta shap mai in lama kamalai in social media lama aming that dan vel te chu enin alo khivur vura athil ti ve thei zong ta gai to chuan dar thalanga chelawin ti mel takinain ena pon lama alo thut lai chuan apana ron thut pui ve a anthil ton vel te chu soi dunin apa pona chuang ve hle ne aming kamala ti om zia po chu arabikin social bo ti ni thu te urdu chuan thil mokle ro pui tak soina marvel ti ni thu te chu ashila tuna tang kamalai chu miss marvel tia kau thei ni to ne chuti lai chuan kamaran po pakistan thleng ve to in kari manen chuan anin hmuwa kar khat nuwa kamalai chu khuma mutza line anun in hnuailam tang homo ka ti le ti lo zota angun vel te chu aron engle tatlat mai le ding chungin han en chianga thil chak tak hian aron hi bo ta dai mai anu re vaklawa hi bo ni na tak chuan captain marveli aron ding chuaka ahan hoi kwal vela kamalai na ngai san captain marveli thalak banga lautar fer fur chu a mungal ti chuan a chuaka miss marvel chu a top dai mai miss marvel will return in the marvels tin ziak ron langin
Miss Marvel chu The Marvels ti film lo om tura kan hmu le be sei photang hun man nuam le